a ṭhiannu tuiah a chhanna lamah rawl thar kum sawm pangami tuiah tla hlum nimin chanu dar khat le chan ve vel khan lalbiak thara kum sawm panga biate khwa chuan a ṭhiannu tuiah a chhanna lamah tuiah tla hlum thunon danin biate le khawbawng inkar tuipui luya government middle school biate zirlai te chu intihlimin an kala lalbiak thara hi chawfakna tur hna na tura a kalna an tui chenna bul luidunga a kal mek lain meiche mang ang au thawm a hria an en chuan meiche naupang pakhat lo tal buai mek a hmua rang takin tuiah hian a lut ngala meiche naupang tui tla tur chu a chan chhuahna lama ama chuan nunna chanta ni a hriat ani a hmunah hian tui thiam an awm mai lo awangin zirtirtu ten a bul vela leilet nei te punin tlanpuina awm thei ang ang an dap ngala a hria piang an tlan khawm hnuah lalbiak thara ruang chu chahnu dar thum le chan ve vela an la chuak ani India rampuma tuk in daru katang khan tuiah thai petrol le diesel man ti san ani Indian Oil Corporation Limited IOCL in ret thar asiamangin petrol litar khat cheng za pakhat point pakwa pakhat le diesel litar khat cheng somkwa point panga pakwa ani to dona tuiah thai man san na hi ama a in petrol a cheng ni point pakwa paruk par litar le diesel a cheng ni point pariat pani par litarin asang ani Prime Minister Modi an motor pahnih chau amang Prime Minister Narendra Modi chuan West Asia boina in a hmong zela fuel manzat ti tlema tul thuwa sai hnuah a convoy a ti tlem PM hian vaivana motor som pahnih atanga motor som panga amang thina mase tun haya Delhi ko pui chunga motor pahnih Range Rover le Fortuner chau amang hmu ani PM hian fuel ren chemna atan convoy ti tlem baka electric motor mang war turin alo ti to a minister te point public transport mang turin a cha bok Modi convoy ti tlem hi tun hnai Gujarat le Asama thlona po amang to ani Special Protection Group SPG chuan Prime Minister himna atana Blue Book kai hroina palzu si lawin motor tlem jok man dan turwa man na hi an kalpui ani